Hajuna'n a u thil sawi kha a hre chhuak zawk a. Sia hnenah, Nangmahin i hneh thei lovang, puitu tur che ka hria, ka u kan hmuh a ngai, a ti a. Sia-in, Hai ang te chu ram dangah lehkha zirin a awm i ti ni lawm ni? tiin a chhang. Juna'n, Dawt ka sawi a nih kha, lehkha zir chhunzawm duh lovin hun rei tak dawi lam thil a zir tawh a, a pui thei ang che, a ti leh a, a hruai chhuak ta a ni. An tlan zel hnu chuan kawngpuiah thingkung tlu a lo awm a, taxi tang chuan chhuakin kein an kal leh. Thim thama rei tak ramhnuaia an kal zel hnu chuan a u awmna ni ngeia a hriat gate chhah tak awmna an va thleng a. Hajuna'n helai thleng bak hi ka la kal bik lo, mi pakhat hian a veng tlat a, min haw tir leh thin a ni a tih mawlh mawlh lai chuan Ulan gate a rawn hawng thut. Unaupa, i u in nilengin a nghak tawh che sin, tiin Sea nen chuan a luh tir a. Chutih lai chuan Sea, Gianwu khan a rawn khawl char char. Sea in an chhan chuan, Biak tlang i va har ve, ka zawng nasa lutuk che sin, ICU pawh ka chhuahsan tawh a, ka tha tawh lutuk, tiin Sea in an dawi thil dah a pal tlang dawn lai chuan Gianwu aw a rawn danglam nghal a. Hai angin be reng reng suh a rawn ti vin hlur. Sea mitmu a rawn var zawk a, hai angin Sea chu thlarau sualin a thunun tih a lo hrethiam nghal. Hul hrui a lak tir a, Sea ban rekah nghet taka thlungin a vet kual a, thlarau sual chuan phone atangin a lo be buai ve sek bawk. Sea a ring herh vekin a lehhawi a, a thi dang zui. Hajunan ka thiannu chungah hian enge thleng an tih chuan a u in a thlarau hmun thim takah tang mek a, ka lak chhuah vat a ngai, a nih loh chuan a thi ang a ti ta mai. A dawi hmaikawr leh thal a la a, a nau hnenah pawnah sawn eng thil pawh thleng se he pindan hi i chhuahsan tur a ni lo tiin uluk takin a cha. Sea chu a dawi in te rul var awmna khan zalin a kut leh Sea kut chu hruiin a thlun zawm a, phone kha dawi tuiah a chiah bawk. Haiyang chuan dawi thu a chham melh melh a, Sea thlarau mang ang tak nen an inbe thei ta a ni. Sea in aw khur dar dar hian khawnge kan awm a lo ti a, Yang in I thil tih vang khan an chhia chuan hetah hian a hruai che a ni, ka pui ang che, mahse ka sawi ang zelin i awm tur a ni. Sea, pindan pathum i pal tlang a ngai a, kawngka i luh tlang vek theih chuan i chhuak thei ang, a ti a. Hu Lan an dawi hiang rimtui lo halin Sea hmaah kawngkhar thim tak a rawn ding ta luah mai. Haiangin Eng thil pawh kawngkhar piah lamah sawn lo awm se, hawi let reng reng suh. Hei, kan inthlun zawm tlat a, i hawi let chuan hetah hian kumkhuain kan tang dun ang, mahse ka lo pui zel ang che, a ti a. A hmaikawr vuain Sea chu kawngkhar hmasa berah chuan a lut ta a ni. An school building chhung a lo ni a, a hma zawn chu thim zelin Sea chuan a phone light a ti eng a, hma lam a pan zel. Pindan pakhatah a lut a, chhuahna tur a hmuh loh vangin hnung zawngin a tawlh let leh. Chutah tuemaw hi a su dawt a, chawi kha lo niin Sea hlauthawng takin a tlan chhe nghal a, inchung hallway ah chuan chawi inthat lai kha a va hmu zui. Thisen kai hnuangin a lam panin a rawn tlan a, Sea chu inchung lamah a tlan chho leh ta. A hmaah chawi bawk a lo ding a, Sea, khawngaih takin min pui rawh, thih hi ka la duh lo asin, helai hmun atang hian min hruai chhuak rawh, tiin a tap zawih zawih a. Sea thu deuh hnawkin a hmaah chuan chawi a invit leh ta chawt chawt mai. A thianpa damlaia a thil sawi hnuhnun ber, I aw ngei ni mah se, nangmah i ni lo tih ka hria a tih kha a hre chhuak zawk a. Nang hi ka thianpa i ni reng reng lo tiin a tlansan a. Hallway-ah chawi lo ding lehin a su tlang pawp a, chulai hmun chu a chhuahsan thei ta a ni. Hemi hnu hian Sea i hmaah a nu leh pa thihna motor kang hluah hluah kawngpuiah a lo awm a. Sea chuan va panin a pa thisen kai hnuang chu a en reng a. An damlai hre chhuakin a rilru a na thar hle. Haiangin, Sea i hmanhmawh a ngai, a lo ti a. Sea chu a nuin lo man bet ṭawk ṭawkin Ula thil hal a kang ral chiah. Sea chu kawngkhar awmna lam panin a tlan a, a va thlen chuan a rawn harh chhuak zawk mai. Hajun leh Ulan an lo tung tho va, Sea chu thaw deuh hlawp hlawpin Ulan Yang a cho em avangin a chawlh hahdam rih thu a lo hrilh a, mahse Sea chuan Hai Yang i aw a hre ta tlat mai. An thusawi kha engah mah ngai suh, hei hi pindan pathumna chu ni hi a rawn ti a. Ulan kawngka a hawng hman lo va, a rilru a buai deuh a nih hi. Sea i tha leh vat mai ang. Tu aw pawh hria la, tibuaitu che kha thlarau sual a nih kha, a ti a. Sea-in Haiyang ko tura a tih lahin Ul-a'n a lo hnial zel. Ul chuan hnung lam en miah lo turin a ti che tiraw, tunah chuan i en thei tawh ang, keima'n ramhuai chu ka lo hmachhawn dawn nia, a ti a. Sea chuan lo hnialin a ringhlel telh telh. Mahse, Hajuna'n a mit nuai chawt chawtin Sea thutna hnung lam chu a kawk a, Saw saw ni maw? Chawi leh Gianwu te thil hmuh chu a rapthlak lutuk, i dam chhuah theih nan duhthu ka lo sam ve alawm tiin Girigo apps timer in countdown a entir a, chutah zet chuan Sea a awm hle hle thei tawh lo. Lehhawiin ramhuai chuan Haiyang a rawn hmu a, Sea bulah chuan a tan ve phah. Thisen a phu chhuak tuar a, Ul hnenah chanchin hrilhin kan sual chhuah ngai, kawng lo hawng leh rawh a ti a. Ula'n hun rei lo te bak an neih loh thu hrilh. Pindan thim rupah se a lo awm a, a hmaah chuan ruang tam tak rawn tla thlain zirlai tleirawl pakhat thi hnuang hi phone hmaah a lo ding a. Sia leh Yang inthlunna kha sen vek tawhin chu nu nen chuan an lo inthlun zawm tawh a ni. Hai Yang-in a rawn kap chat a, kan chhuah vat a ngai tiin an tlan phei dun a, an hmaah tleirawl khan knife a lo vaiin Yang-in Sia a lo chhan hman a, a chhuahpui thei hlauh mai. A Jun a tlan lut vat a. Iangin tunah rih chuan an inzawmna ka ti chat lai lawk chauh a, zo fel turin he thila a bul tumtu ber kan zawn chhuah a, Mayhew kan dah that vat a ngai a la ti zui. Hetih lai hian damdawi inah Nari'n Jisun hnenah Gianwu awmna a lo zawt a, ICU-a a awm tawh loh thu lo hrilhin a va pan nghal a, Hajun a reh lai vel video an entir chuan Ma ka ti kher mai. Narin, sawi nuam chu ka ti chiah lo va, mahse khatia i awm vang khan Seaiin i bul hnaia awm a duh rih lo va, keimahin ka rawn kal a nih hi a ti a. Gianwu chu inthiam lohna hlirin a khat. Haiyang khan a kut hliam rul var a zial tir a, lo hil nghal duakin Sia chuan mak a ti hle. Girigo apps chu hai angin tu siam pawh ni se thlarau sual an chhia a inrawlh ve tih ka hre thei. Meihyung kan tih chhiat vat a ngai a ti a. Hu Lan Meihyung chu an chhe kengtu minung khawvela kan hmuh theih thil powerful tak a ni tih a lo sawi ve bawk. Hai ang chuan Sea hnenah hrui sen nen i inthlunzawm pui tleirawl kianga phone sen kha i hmuh leh hunah i lak a ngai a ni, midangin kan khawih ve thei bawk si lo, a ti a. Zana an muthilh hnu chuan ruah rawn tlaiin Sea mutna zawnah thisen a rawn sur ta hum hum mai. Sea chu a tho chhuak a, a hma lawkah chuan zirlai naupang pakhat hrawk thler duai thi hnuangin a lo ding a. Sea awmna hnung lam chu kawkin an en nak chuan hrui sen nena a inthlunzawm nu khan vih lo tumin Sea a harh chhuak zawk. Thaiangin a lo kuah vawng vawng a, midang a hmuh ve thu kha an hrilh chuan U Lan app siamtu kha pakhat aia tam an nih dawn chu tiin Iangin Sea banreka hrui var a thlung bet a, Hei hi i hren chhung chu a rawn ti buai tawh lo vang che, timer kha a rawn in countdown leh nih chuan min rawn pan vat ula, tu call mah i chhang tur a ni lo, Ul hian a pui zel ang che tiin gate thleng a rawn thla a, a chhuak thei tawh lo. Ajuna'n engtia rei nge a tan dawn? A dam chhung hetah hian a awm dawn tihna em ni? a ti a. Hulan a chhuahsan theih nan theihtawp kan chhuah dawn nia tiin Sea te chu a zui haw ve ta a ni. Gianwu-a'n a rukin damdawiin a lo chhuahsan a, Sea te apartment-a a va kal nak chuan Nari a lo awm reng mai. Pi Ji Sunin a thawmhnaw la turin min tir alawm a lo ti vat a. Gianwu-a'n ka phone ka zawn hmuh vat a ngai tiin apartment-ah chuan a lut. Hetih lai hian Sia, Ul leh Ha Jun ten Choi-a laptop an lo check a, Ha Jun chuan Maths test exam an neih hma nia a mi biak zawng zawng hai chhuakin class-a damdawi a ei te kha a sawi a, Discord hmanga a biak te a en leh. Chutih lai chuan Choi-a'n Discord atangin video call a dawng a, a hming chu Min Su niin Sia-in mic off la chhang rawh a lo ti a. An pick up nak chuan i thi tawh an tih sin, min chhang ta che, i thil min chah pawh kha ka nei tawh nia a rawn ti a. Sia chuan chhan dan tur lo hrilh zelin tunah min rawn pe nghal ang che tiin inhmuhna hmun tur an sawi a, an inbiakna a rawn ti tawp zui. Hetih lai hian Gianwu-a'n Sia teinah a phone a lo zawng char char a. Video kha en letin Sia mangang taka a tap lai an hmuh chuan a rilru a na em em a. Narin, ka phone kha min pe rawh, hetiang tih nan hun ka nei lo, haw ka ngai, a lo ti hmak. Hemi hnu hian Sia ten an inhmuhna tura an sawiah Minsu an lo nghak ran a, rei vak lovah rawn inlanin Ulan a va pan nghal. Min su i niang tiraw an tih chuan hlauthawng takin a lo tlan che thut a. Um zui nghalin Sia te an rawn tlan chhuak ve bawk. A fit ber Sia chuan inchung lamah um chhovin hun rei tak a lo zir tawh long jump a hmang tangkai zel a, a um phak thuai. Tiang nen lo bei let a tum a, chuti lai chuan June leh Ul rawn thlengin kawngkhar an hawn rual chuan min su a let tawp a, chawi a thil tur a lo ken sak chu damdawi a lo ni reng mai. Sia chuan chawi kha engvanga Girigo apps thawn ngei nih duhthu sama a thih phah tawh sin tiin a awm ah tham a, min suan post kha a lo chhiar ve aniang tiin a phone a phawrh a. An delete tawh nih hi an tih chuan Ha Jun-a'n a lo lak sak. Sierin Hai Ghost Story tih page niin a post tute chu Siwon leh Du Hai Rung te an nih thu Min Su chuan a sawi a. Thlalak an post tel avangin Ha Jun chuan Choi-a laptop atang khan Catch Image atangin a en let a. Min Su-a'n mipa bula ding hi Siwon niin step-a rawn chhuk saw dawithiam fanu tia mite sawi Du Hai Rung chu ni a ti a. U Lan an inawmna min han hrilh ta che an tih chuan an veng chiah a hriat thuin a lo chhang a, an kalsan ta a ni. Haiyang hnenah chanchin an va hrilh nghal a, fimkhur turin a rawn chah nasa hle. Duhai rungte veng an va thlen hnu chuan U Lan a dawi chemte la chhuakin Sia te hnenah dawithiam ina an flag tar thin a entir a. Duhai rungte in chu an zawng kual ta a ni. Khawthim thak thleng ha hnapin an zawng a, Sia-in ral khata in pakhat eng va va chu kawkin va zawt tawh mai ang u a ti a, an va luh chuan pitar pakhat a lo awm. Helai hmunah hian dawithiam fanu high school zirlai nei a awm niin an sawi a, i lo hre miah lem an ti a. Pitar chuan, Mi ten dawithiam tia an sawi chu ka hria lawm, a fanu thiante in niang tiraw? Kum thum liam ta khan a nu dawithiam an tih chu a boral tawh a, khami ni tang khan a fanu kha ka hmu tawh ngai reng reng lo, khilai deuhah khian an awm a ni, tiin Hajuna'n thlalak kha a lo entir vat a. Pitar chuan, Mipa bula ding zawk hi alawm ka hmuh thin chu a lo ti ta daih mai. Sia te chuan lawmthu hrilhin an chhuahsan a, a sawina hmun an han thlen chuan an dawi flag pawh kawtah a lo awm. An luh hnu chuan Hulan dawi thiam a ni thei lo, a practice ve chauh a nih dawn hi a ti a. Mahse, ina an luh dawn lai chuan a compass rawn chein Sia te che lo turin a hrilh. An dinna chuan chi a phul kual a, kalsawn reng reng lovang che u. Minute sawm hnua ka rawn let loh chuan car kan dahna lamah khan hawi kir lovin in tlan nghal ang a, Haiyang in be dawn nia, khawvar hma chu motor in chhuahsan tur a ni lo, a ti leh a, a luhsan ta a ni. Inchhung chu a thim deuh rup a, thisen ni awm tak hmuhin a lut phei zel. An inhnaih em avangin Sia chuan lum a tih tawh thu a lo sawi a, Ha Jun a lai lek lek. Sia chalah beng thutin Thosi awm alawm a ti a. Sia chuan Ha Jun, saw i hmu ve em? tiin a zawt. Circle line a lo cross hman a, Ha Jun-a'n pawt let leh vat mahse awmzia a nei tawh lo. Sia chuan hmeichhe pakhat a va hmu a, ngawi renga zuiin Ha Jun chuan circle a chhuahsan ve ta ringawt mai. Heti lai hian Wu Lan an pindan thu ruk a lo hmu chhuak a, hmeh nen lutin dawi bungrua a lo awm teuh a, thla la kualin Wu chuan mak a ti hle. Sea khan Ha Jun i hmu ve em? a lo ti leh a, a va en chuan engmah a hmu thei bawk si lo. Sea chuan mit khap lek lova enin hmeichhe pakhat an hma lawkah chuan a lo ding reng a ni. Pool a compass a vir kual char char a, Sea in a mi hmuh chu pan hnaiin a lo bo leh daih a, a dinna an han en chuan an school bag a lo awm. Duhai room te thlalak an hmu tel bawk a, Hajuna'n pool a ko vat. Pawnah inhmukhawmin a circle siam an chhuahsan vang khan a hau zek a, Sea chuan an thil hmuh chhuah kha a entir ta a ni. Hulan an thlalak te nen Haiyang a va thawn a, mi pakhat thil tih a ni thei lo, chuan pakhat chiah an chhe dawng tura dawi an tum niin a lang lo bawk. Dawithiam nu chu a thih tawh chuan tu thil tih nge ni ang? An thlalakna hmunah hian phone sen an chhia Meihiunga chang ta chu a awm ngei ka ring a ni, tiin an inbiakna ti tawp. Ha Jun chuan, Digital photo chu ni seng chuan a data ka chhui kir thei tur a nia, tiin thil a hre chhuak zawk a. A laptop ah chawi a duhthusamna video kha a en chiang a, Girigo apps hian server pakhat vek a hmang ngei anga tiin GPS hmanga chhui theih a inbeisei a. Mahse server a an han lut chu in log in a lo ngai tlat mai. Sia-in he page hi ka hmu tawh chiang a ni, a lo ti a. An coach Pi Songi khan a computer-ah a hmang ve tih a hre chhuak a, an school-ah an va kal ta a ni. Pawnah Song haw hun an nghah lai chuan Ha Jun-a'n Sia hnenah, I hmeichhe hmuh chu tu zawk hi nge i hre thei em? a ti a. Sia-in a hriat loh thu a lo chhangin, Tu pawh ni se min pui a tumin ka hria. He thlalak hi kan hmuh chhuah phah alawm, tiin a chhang. Pi Songi haw hnu chuan Seaiin Ha Jun nen kan va lut ange, min man chhuah chuan buaina i tawk palh ang Hul hnenah a ti a, compass lo pein an kalsan. Seaiin an coach passport zawng zawng a lo hre ru khiau va, a computer an check thei hlauh. Server ah Ha Jun a log in hnu chuan Girigo video a lo awm teuh a. Video pakhat chu en in Narin night club a a kal zan khan rui zet hian Girigo apps hmangin duhthu a lo sam a, mi pahnih thi turin ka duh ni, pakhat chu chawi a nia a lo ti vel a, Sia chuan mak a ti kher mai. Mahse tinge Nari hian duhthu a sam ve chuan a la dam reng le a ti rilru a, an thil hmuh chuan a thawng tak zet a ni.